Zalenna chu Pathian thu hriat fiahna atangin lo thleng thin. Thutak in hria anga thutak chuan bawi a ban ang che u, a ti. Phuahna phenah hian dawt bumna a awm thin a, zalenna phenah erawh chuan thutak a awm thin a ni. Tun hunah pawh hian engati nge kan tih leh thin kei chu ka hmei thei tawh lo aniang te kan tia. Kei chu hei ka thihpui tur a niang tih kan ti thin a, mahse heng zawng zawng hi Setana bumna a ni. Thei lo nia kan inhriatna chiah hi kan theih lohna a ni. Engmahin min dang lo va, Setana ngei pawh hian min dang lo a ni. Min dal thei lo. Ngei tur hian, ruihhlo ngei tur hian Setana ngei pawh hian min dal thei lo, min dang thei lo, theihna a nei lo. Keimahni duhthlanna hi Pathian ngei pawh hian a dang thei lo ang chiah hian Setana pawh hian a dang thei lo a ni. A van dik em? Pathian hnung zui duh loa Setana kan thlanna tur hi Pathianin a dal thei lo ang chiah hian Pathian kan panna tur hi Setana hian dal theihna a nei lo a ni. A dik. Chuvang chuan tha thei lo nia kan inhriatna zawng zawng hi bumna a ni. Kan tha thei a ni. Kan ding chhuak leh thei a ni. Engtiang tak pawhin lo hming chhe tawh mai la, kan nun hlui kha lo pawhin lo ngawi loin sawi chhuah tlak loh khawp nun hlui kan lo nei tawh pawh a ni maithei. Nimahsela kan la chhuak thei a ni. Chhuak thei loa inhriatna zawng zawng kha bumna a ni tih kan hriat Tunge ngai nia a. aw speaker Lal Isua aw. Krista chuan, Nangni thawhrim leh phurit phu zawng zawng te u ka hnenah lo kal la, keima'n ka chawlhtir ang che u a ti lawm lawm alawm. Engatinge keini hian chawl thei lo ang leh chhuak thei lo anga inhriatna kan neih tlat thin lo? Hei hi bumna a ni tih Koimiah hian kan hriat tha awm e.